Tuna kan awmna lai mek hi dap chhuah chhak a ni a, Aizawl lam atanga kal chuan dap chhuah thlen hma ding lamah peng a, khita tang hian kan tlan thla char char a, kawng chhuk thla deuh deuh ah kan tlan thla a JCB in kawng a lai a, chumi hmunah chuan kan kal a, heti lai hmun zawl hi tun hma tui lian in a a chim vek a nia khulai thlang lawk khulai thlang lawk khut dap chhuah lui tut lui kan tih kha a ni a tichuan helai velah hian heng hi balu vek a ni balu tha em em vek a ni a heng hi duhthusam a balu tha a ni balu tha lutuk tichuanin. Hei heng lai zawng zawng hi balu vek a ni a marawh chu hnim deuh hlek avangin heng hi hnim hi tihfai chuan balu tha lutuk vek a ni tichuan heti lamah hian kan tlan phei ta a hei hi ka motor a ni a balu ka la mek a ni chuan hei ti laiah hian hmun zawl zau deuh mai field tiat dawn a lo awm a hei hi J C B in truck lian a balu. A load na hmun a ni a hei JCB ke hnu te pawh a awm teuh mai a heng balu tha em em vek a ni khutah thlang thlengin khumi thlang a let liam khu dap chhuah lui tut lui kan tih mai kha a ni a tichuan tilai hmunah hian balu kan la dawn a hei naupang te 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 an ni a eng nge an tih ve in ti mai thei a an va leng hla ve in ti mai thei mahse a ni lo a ni heng ho hi balu lawt tura lo awm a ni umm hei hi balu lawt tu te an ni a chak khawp mai a kan han khawngaih deuh a kan han tihpui lawp lawp a. Hei ka pana tih pui heta mi hi lo hah deuh hlek tawh hei pawl ruk zir lai a nia balu meter sarih te lawt thin a ni hei hian tur khawp mai heng te pawh hi an tangkai a lei balu nawi bawlhhlawh tih te khatiang khan lo paih zel a. Heta mi hi tangkai em em a hei hian nu leh pa tena an nu leh pa chawm tu te an ni nu leh pa chawm in ti hian eizawn nan balu lawt in ti hian helai hmunah hian an lo awm ve thin a balu in duh nih chuan hei rei lo te chhungin meter hnih an lawt thei a keimah in meter sarih pawh ka huphurh lo a ti a ni pui khawp mai. Umm tunah an thianpa an load lai an thian duna an load lai kan thlir leh ang chak phut phut chu ni lo a mahse chawl lo in ti hian an bei ngat ngat mai a trip khat chu rei lo te an load thei mai a ni mahni ah pawh trip sarih aw trip sarih ka tih meter sarih kan load an tia hah miah lo in ti hian hei an pui khawp mai an chhuan awm a ni dap chhuah naupang te hi an na mai lo a ni hei pakhat phei chu six pack te a nei tawhin ka hria hei pian pawh a tha dawn khawp mai tihian kum 25 anih chuanin pian nalh tak a ni chhawng a six pack te nen engtia six pack khi ngei neih an tih chuan balu ka load thin a la ti ang a thlang ami khu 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 one pack a nei a a khel ah khawn one pack a nei bawk a lehlam lehlamah a vaiin three pack a nei a ni chu pawh khu wrestler tur a nia wrestling lamah wrestling hi engtin nge i luh chilh an tih chuan balu ka lawt thin a la ti ve dawn a ni pui dun khawp mai umm ka tih zawng kha a ni hrih e.